Mizo Zirlai Pawl Headquarters Lungleiin Mizo Zirlai Titha Chawimawina Kumin 2026 a a buatsaih a, tel tura min sawm hi ka lawm hle mai a. Tunah hian dar khat minute sawmin a la ri lo a, zirlai leh vawiina lo kal khawm zawng zawng te he ni pual hmang tura inpe kan ni a, keimah ber hi ka hmanhmawh lo ber a ni. Inzinga tel tura vawiin hi inpe ka ni a, kan hmang rei ta deuh a nih leh he ni pual a lo kal kan ni a, keimah lamah chuan engmah ven thawn tur a awm lo a ni tih kha min hriat sak ula ka duh a ni. Kan hun kaihruaituten introduction te tha takin an ti tawh a, a lawmawm hle mai a. Tih tak zetin min rawn sawm a. Zirlaite programme-ah zirlaite zirlai ti tha te chawimawina ang chi ah hian sawm hi ka awl ang reng khawp mai a. Thil tha kan hriat te ropui danglam bik lo mah se, midang tena an lo hriat ve hi tul ka ti em em mai a. Ni 19 pawh khan West Phailengah MZP ten zirlai ti tha te chawimawina an pekna hunah hun kan zu hmanpui bawk a, hei tun hunah helaiah hun kan han hmang ho leh dawn a ni a. Tin kha kan hriat angin Dengro Award Pu Lalthazuala fam Zualtea te chhungkuain an siam a, a fapain helaiah stage ah lo kalin Dengro Award te a rawn hlan a, Zualtea hi 2007 vela Y4M tih boruak awm chhoh laia kan thian kan in kan ram veipui kha a ni a, chatuan ram min lo pansan ta a. Hemi hma lamah hian Pu Lalhmachhuana, Y4M President hmasa ber a nih khan chatuan ram min lo pansan tawh bawk a, helaiah Lungleiah hun kan han hman te hi chuan anni hi kan rilruah a awm reng thin a ni. Awle, rei tak thu ka sawi dawn lo. Ka thusawi tur pawh hi ka thlang uluk khawp mai. Zirlai rual Helai lo kal khawm te zahna chibai ka buk cheu a, khua a lum ni khan kan MZP President khan a lum in ti em a tia, hei pawh hi kan kilh belh ange ti hian kan rilru put hmang hi a pawimawh khawp mai a, khua a lum riau a kan hriat hi chuan a lum belh duh khawp mai. Lung vak lo ah hian ngai tlat ila kan hneh zel mai a ni. Kan rilru put hmang hi kan lehkha zirna kawngah leh kan hmalam hun lo kal zel turah hian a pawimawh em em mai a ni. Vawiinah zirlai ti tha te chawimawina dawng te in awm a, chawimawina dawng ve lem lo lo kal pawh engemaw zat in awm ang a, nu leh pa Fate rawn tawiawm te, chutiang pawh ni kher lo a lo kal te pawh in awm ang a. Vawiina fuihna thu ka rawn sawi tur hi inhring nun kal zelna tur atana eng emaw ti taka tangkai a nih ngei ka beisei a ni. Zirlai pual a nih avangin kan thusawiah pawh zirlaite address thei ang berin thu kan sawi dawn a ni. Mahni inrin ngam, mahni inpawm ngam hei hi zirlaite tan a pawimawh tak zetin ka hria. Vawiina lo kal khawm te hi kum engzah theuh nge in nih chu ka hre lo va, in kum a la naupang lo a ni, aw a la upa lo a ni. Amarawh chu kum naupang kan han tih hi Naupan rei lutuk hi a tha lo khawp mai a. Nangmah leh nangmah i inrin ngam loh chuan tu mahin an ring dawn lo che. In awi em aw? Mahni inring tawk lo reng reng chu midangin an ring ngai miah lo a ni. Nangmah leh nangmah kha i inrin ngam chuan nangmah atanga thil tih theihna ropui taka kha i rin phak bak aia nasa kha hman chhuah tur i nei a ni. I lo inngai nep lutuk palh ange. Inngai nep reng reng suh. Nangmah leh nangmah kha rintlakah inngai la. Midangin i ti thei lo ang an tih pawn awih miah suh. I nu leh pa te pawn an rin ngam loh che pawn awih miah suh. Ni 19 ah West Phailenga kan zukal khan MPS exam ah 2026 a topper Khawbel khawpa a lo tel ve a. MPS a ka tlin a Mizoram 2026 a topper ka nih khan ka pan mama lo kal teh Rilru tin a lo la. I lehkha zir dan leh i thiam theih loh dan em em ka hmuh khan Paul Riat i pass hi ka ring lo rih rih min ti a ti. 2026 a MPS a pakhatna chu a pa in ama hringtu a pa ngeiin Paul Riat a pass theih pawh a lo ring lo tlat mai nih chu mawle. A fapa khan a pa rinna kha pawmpui ta se, vawiina MPS a pakhatna hi Mizoram Police Officer-ah pakhatna a ni dawn lo a ni. Inthenawm khawveng te he khawvel hian nangmah kha a ring lo deuh che pawh a ni maithei. Amaherawhchu chu awih reng reng suh. Ka nu leh pa te hi khawvel an awm tawh lo. Minister ka nih hi an ring lo hrim hrim ang. Lo dam chhuak leh pawh ni se an fapa ka minister ve ringawt hi an awih chuang lo vang. Ka naupan laia ka awm dan zawng zawng naupang rual zingah pawh aa ber chi. Chutiang chu ka ni. Amaherawh chu kei chu maw? Pathianin khawvelah min lo damtir ve tawh law law nih chuan min damtir palh lo vang. Tihpalh thil thuah ka lo piang chhuak lo vang. Pathian hian siam chhan min nei a ni. Eng emaw tak hi chu ka la ni ve ang tih hi ka inngaihtuah reng thin dan a ni. Zirlai duh tak teh u, in nu leh pa ten an ring vak lo cheu a ni maithei. In zirtirtute pawn thiam thei lo an ti cheu a ni maithei. Amaherawh chu nangmah leh nangmah kha in pawm la, nangmah leh nangmah kha in ring tlat ang che. Chu chu i hringnun kal zelna tur atana i hlawhtlinna tur pawimawh em em mai a ni. Mahni leh mahni in ring lo chu tuman an ring dawn lo. I kum ala naupang deuh a ni maithei. Muangchang suh. Tunah khan mahni leh mahni in ring em em la, chu exercise chu han zir chhin teh u. Hmun fala te han kal ula, thusawi te han zir ula. Pathian hian mi han mi va han siam fuh tak em? He khawvela ka pian ve tawh law law hi chuan mi pakhat min siamtu Pathian ti lungaitu hi ka ni dawn lo a ni. Lunglei khawpui tan hian thil tha tak ka ti dawn a ni. He Mizoram tan hian mi tha tak ka ni dawn a ni tih kha nangmah leh nangmah inhrilh thin ang che. Chu chuan nangmah chakna leh thiamna thuruk i rin phak bak nangmah awm kha a hai chhuahpui dawn che a ni. Khawvel pumhua pawha lehkhabu lar em em mai. Tough time never last but tough people do tih hi scholar a ziah hi a awm a. Kum 20 kal ta vela ka chhiar kha a ni a. He lehkhabu hian ka hringnun zin kawngah hian min pui nasa khawp mai. He lehkhabu ina a sawi tum bera chu Tough times, hun harsa leh khirh hi he khawvelah hian a tawp dawn reng reng lo. Amaherawh chu tough person, hun harsa leh khirh pawhin a ngam loh mihring te tan chuan he khawvel hun harsa leh khirhah hian. Hneh theih loh a awm lo a ni tih lehkhabu hi a ni. Ka zirlaipui duh tak teh u, retheihna i hmachhawn mek a ni maithei a, rilru natna eng emaw tak pawh i hmachhawn a ni maithei a. Khang hun harsa leh khirh kha i tum runa ai khan a nep zawk. I tum runa ka khawvel thil harsa engmah hian a hneh thei lo a ni. Ngati maw? Tum runa kha Pathian atanga lo chhuak a ni a, min siamtu Pathian thil siam ropui em em a ni. I hringnun khawvelah harsatna i lo tawk tawh a ni maithei. Inchhir ngawih ngawihna eng emaw pawh i lo tawk tawh a ni maithei. A ho zawngin khawvel hmang zui duh miah suh. I hma lam pan zel la, a tha lam kha um zel ang che. Tough time never last but tough people do. Tough person kha nih ve tlat tur a ni. In exam-na i tum angin i ti tha lo palh a ni maithei. Kawng hrang hrangin harsatna i tawk a ni maithei. Chung harsatna te chu zirlai pui duh tak te u, opportunity zawk a lo nia lo mawle. Retheihna te hi opportunity tho a ni. Lehkha thiam theih vak lohna te pawh hi opportunity tho a ni. Hun harsa leh khirh mang anna i tawh ah khan beidawng lo la, ka va van duai bik em ti ngai reng reng suh. Eng pawh tawk la, ka va han van nei tak em, I am so lucky ti zel ang che. Van nei tlata inhria te khawvel a ni. Hmalam eng nei tlat te khawvel a ni tlat tunah hian. Niminah Lunglei khawpui ka lo lut tawh a, official thil ti ten kan vir kan vir a. Kan tih tur kan tih zawh hnuah nizan zan dar 11 velah hun awl ka nei ve tan a. Vawiina kan hun hman tur ringawt nghakhlel hian hun ka hmang a, ka zing tho pawh ka zangkhai khawp mai, ka lawm khawp mai. Inzinga ka lo tel thei hi tihpalh thil a ni lo a. MZP hruaitu ten min sawm chhan chu eng pawh lo ni rawh se, kei chu ka pawm ve dan chu inzinga ka lo tel hi Pathianin a remti ni tih hi ni. Ka thusawi in ngaithla a, vawiina in lo kal khawm pawh hi Pathianin rem a ti a ni. Khawvela kan thil tawn hi a chhia emaw, a tha emaw, a lawmawm lam emaw, lawmawm loh lam eng pawh hi Pathian remruatna ang zel a lo thleng a nia. Chuvang chuan tangkaipui kan tum zel tur a ni. Thil harsatna i tawh chuan Ruihtheih thil kan ti teh ang ti reng reng suh. Kan luhlulh phah sauh teh ang ti reng reng suh. Harsatna i tawh tam poh leh i tlo dawn a ni. Harsatna i tawh tam poh leh i puitling dawn a ni. Harsatna tawk tam apiang te he khawvelah hian an chawr no a, an hmui ngil thin a ni. Harsatna tawk tam lo te atang chuan thufing, philosophy, pawh a chhuak thei reng reng lo a ni. Harsatna tawk tam apiang te hnen atang hian zirlai tha hi khawvelin a zir chhuak thin a ni. Chuvang chuan kan thupui pahnih kan sawi takah chuan zirlai pui duh tak teh u, lo inring ngam ang che u. Kan Lunglei khawpui hian a ring ngam che u a ni. Nangmahni atang hian kan khawpui hian thil tha hmuh a duh a ni. Lo inring ngam ang che, lo in ngai nep ngai reng reng suh ang che. Hun harsa leh khirh i tawhin tlan che suh. Psychology so chuan mihring ina harsatna kan tawh hian thil pawimawh deuh pahnih an sawi a, fight or fly an ti ni. Fight chu chase. I tlan bosan dawn nge i hmachhawn dawn tih kha a ni mai. Harsatna i hma a lo kal a, i thlawh khum hlauh a, i tlan chhiat chuan a aia harsa zawk i hmachhawn dawn. Harsa ni ai hriat i hmachhawn ngam chuan a dawt chu a nep hret hret dawn. Chu chu khawvel awm chhunga thil dik tluantling tur hi a ni. Awle, MZP In hotutena min rawn sawm tum a. ka lo sawi zauh pakhat inzinga sawi chhuah ngei ka duh chu pangchan loh tih hi a ni. Ka sawi chak tawh khawp mai. Hmun dangah chuan kan sawi deuh uau uau thin a, helaia sawi tum ka nih vang khanin keimah khanin a la tla ful lo ang reng khawp mai a. Pangchan zel duh in awm a nih chuan han ban phar teh u. In nu leh pa ah te, in pi leh pu ah te pangchan zel duh in awm a nih chuan hei ka hrilh lawk ang che u. In hlawhtling vak kher lo ang. No niak niak chi a khawvel hman zel tum in awm a nih chuan in ropui vak dawn lo tihna a ni mai. A formula tlem khawp mai. Mahni intihrehawm ngam, zing dar khat velah pawh lehkha zira mutthluk hlaua chawhtawlha tui rap, mutthluk duh loa tui rap thin te hian hnehna an chang thin. Mi pahnih ka atangin thil pahnih ka hre tawh a, ka lawm khawp mai. Ka bial chhung Tuithiang vengah khuan sumdawng zik tluak ve deuh kum la naupang ve lam pang hi a awm a, Mizoram pawnah inhlawh turin ka chhuak a ti. Ram pawnah chuan an lo thawk rim si a ti. Ka inluah pawh khan khum te chu awm ve tho, mahse khumah ka mu ngai lo. Thutthleng hrehawm deuhah khan ka mu lui tlat zel a ti. Amah kha sang ang reng sia, sei ang reng sia. Ka bawptei ka ti kawm ngul zel a, ka mu lui tlat a, ka thawh tlai loh nan a ti nih chu mawle. Khawvelah hian mahni inti hrehawm ngam te hian hlawhtlinna hi an chang thin. Min duat theitu awm mah se, chung min duat theitu te duatna pawh chu it lova kalsan ngam te hian khawvelah hian hlawhtlinna an chang dawn. Nichina ka sawi tak MPS a pakhatna te pawh kha a ropui ka va han ti teh lul. Aizawlah mi inluain ka rawn awm ve a, khum te chu ka nei ve reng. Amarawh chu zing dar thumah thawh zel ka duh vangin ka khumah pawh ka mu lo. Thutthleng tawng chham deuhah hian ka mu lui tlat a, ka tla tawk a ka harh thin a ti. Chu mi mahni intihrehawm pa chu vawiinah khawngaih awm tak le? MPS 2026 a pakhatna a ni mek a nih chu mawle. Ka nau duh tak te u, lo intihrehawm thin ang che u. I nu leh pa ten an duat thei viau che a ni maithei. I pi leh pu ten an duat thei viau che a ni maithei. A lawmawm tho e, duat tu neih chu ti ro. Amarawh chu kha an duat thinna ah che khan i innghah rei lutuk chuan intihrehawm peih te kha rei lo te ah i hmuh hniam deuh pawh ni se nang aiin thui deuh an kal dawn. Nang aiin hlawhtlinna ropui zawk an chang dawn. Pangchang suh ang che. Ka pangchang lo vang. Pangchan loh hi ka duh ni. Chu chu in intiam dan tur a ni. Mizo thalai te ruihhlo ah nasa takin kan tlu lut a, hei hi enge chhan le? Kan pangchan vang a ni. Hauh te kan haw lutuk a ni. Kan thinrim sam lutuk a ni. Kan nu leh pa ten ngate kha tia i awm chu tia i awm, ngate chu chu i kawm ti tau a. Nu leh pa te kha a chhe zawngin kan han run lui a. Khatiang tur kha a ni ngai lo. Hautu kan la nei nih chuan lawm hle tur. Fuihtu kan la nei nih chuan lawm hle tur. Kan kut pha min vaw tawk tawk tu kan la tawng a nih chuan lawm hle tur. Chung chuan min hmangaih a ni tih hi hriat tur a ni. I pangchang lo ngam ang u. Thil tha leh dik ni a i hriat kawngah chuan ka nau duh tak teh u, tu mit mai mah hi veng vak suh u. Mi mit mei ven leh lutuk te pawh hi kan hringnun zin kawngah hian kan hlawhtlin loh phah. Master of Social Work 2005 a ka pass tum khan ka chhungte zawng zawng chuan sawrkar hna thawk turin min duh ni. Mihring hian kalna awm kawng kan nei vek, Bible in a sawi vek, naupang chu kalna awm kawngah zirtir ula, a puitlin thleng pawhin a thlah lovang tih a sawi a ni. Pathian hnenah ka inhlan a, chhanna ka dawn chu, Nang malsawmna ni ang che, sawrkar hna i thawk ve tur ni lo tih hi ni tlatin ka hre si a. Sorkar hna ka thawk dawn lo a ni tih ka chhungte hnena kan sawi mai chu i van mawl tak, i va la re thei dawn teh lul min ti. Amarawh chu Pathianin ka kalna tur awm kawng min ruat sak kha a dang awm tlatin ka hria a ni. NGO te dinin social work ah ka kal chho a, ka re thei bik lovang tih hi ka in challenge a ni keimah leh keimah hi. A then chu MCS ni tur te, IAS ni tur te, sorkar hnathawk tha tak tak ni tur te kan ni ang. Kan kalna tur awm kawng kha a inang lo a ni. Sumdawng tha tak tur, pastor tha tak tur, politician tha tak tur pawh kan ni mai thei. Kan kalna tur awm kawng taka kha kan thlan thiam a tul a ni. Chuvang chuan chu kawng zawh tur chuan pangchan lohna kawng hi i zawh tlang teh ang u. Nu leh pa te pawh ka fuih duh che u, in fate kha lo ti hrehawm phal rawh u. In hmangaih a nih phawt chuan lo thlah tham phal rawh u rethei turin. An duh apiang kan pek ringawt te hian kan fate hi nun kawng dik loah a hruai a ni. Zirlai inti hrehawm pei apiang te, vawiin chu thleng kan sil ve tlat teh ang, hmun kan phiat teh ang. Ka nu leh ka pa te hian min phut lo mah se, kan school hi kan phiat fai teh ang. Kan school toilet te hi kan ti fai teh ang. Thlasik lai leh kha ka zir pawn kawr lum haloin kan zir teh ang, khur bauh bauhin kan zir ve hrim hrim teh ang. Mahni intihrehawm hi dinchhuahna a ni. Pangchan hi engmah ni lohna a ni. Pangchan hi Pathian huat zawng tak a ni. Thalaite buaina tam ber chu mahni inkhawngaihna a ni. Mahni inkhawngaihna sam apiangte tan hian khawvelah hian buaina a tam a ni. Chu puitlinna kawng chu zawh turin vawiinah hian ka duh tak zet che u a ni. Awle, a zo tep. Nikhatah darkar 24 a awm a, mut hun hi darkar riat vel an tia mithiam ten. Ka ngaihdan chuan kei chu eizawnna eng emaw ti chunga hun kan hmang a nih chuan a sawi mai theih lohna chungin awl ni deuh te, lehkha zir theih ni deuh te kan nei a nih hi chuan hei hi uluk deuhin lo ngaithla ru aw in kal zel dawn, then chu MCS nih te in tum dawn, IAS nih te in tum dawn, thil dang nih pawh in tum dawn, MIAS nih te pawh in tum dawn, sipai officer tha tak nih te pawh in tum dawn. Nikhata darkar 13 in zir a ngai ka ti kei chu. Lehkha hi zir tha lei la ka zir nasa tawh ngawt ang. Zir tlem chuan a hlawhtlin thei loh. Zir vak mai tur a ni. Zir tluk tluk mai tur a ni. Tunlai khawvelah phone te lo changkang tawh a, hmanraw tha tak chu a nih rualin in lehkha zirna hun nasa takin khang khan a paih bo thin a ni. Khang khan nun kawng tha loah a hruai thei cheu a ni. Ni khatah darkar 13 tal hi chu zir lo tum fo teh u, a theih chiah lo a nih pawn darkar riat te hi chu a theih turah ka ngai tlat a ni. In zir nasat poh leh in bel dawn, sports ang hi ni mai, football ang hi ni mai, table tennis ang hi ni mai, badminton ang hi ni mai, kha ni chin a helaia lawmman rawn dawng ve pakhat pawh kha badminton thiam tak hmeichhia kha awm an tia. Sports pawh hi thiam viau kha tawk lo a, practice tam kha ngai a ni. Practice tam apiang footballer a maw, badminton player a maw, khang ho kha a tak takah an che tha zel. Ka zirlai pui duh tak teh u, lehkha hi lo zir nasa ang cheu aw. Nikhatah darkar riat, darkar kua, darkar sawm, darkar 13 tal te chu lo zir ang cheu. Nikuma am venga matric a pakhatna kha ka bial chhung a nia, engtin nge maw lehkha i zir re re le ka tia, a ka awmna hmun zawng zawng hi ka zir a ni mai, zirtirtuten zir phal tawh lo an tih thlengin ka zir a ti. Chutiang khawp chuan kan hrat lak a ngai a ni. Khatianga kan zir phawt chuan hnehna hi kan hma lamah hian kan chang zel ang. Ka sawi lan pakhat, NGO ka din ka tih kha 2005 ka din a, politics lamah te ka kalsan ta siah. Amarawh chu Ka rawn kal hma a politics a mla te minister kan nih hma hian tlangval fel deuh mai. BSc Agri hi hepa hi a fel khawp ania lo chhawr ve teh min tia ka chhawr a. Tichuan amah chu V Vanlalfela Lunglei Chanmari 2 BSc Agri ania. A nu a nu chu TC Lalmuankimi a nia. Thu hian awi khawp a, Mizoram hmun hrang hrangah hian project a enkawl a. Sawtah Mizoram hmar lam Sakawr dai ṭing hmun zo hmun velah te litchi plantation te a enkawl a. State dangte nena thawhhona solar mama project te a enkawl a. Lunglei mi a ni ve hrim hrim hi ka lo chhuang ve em em mai a. Tin Hatim te pawh kan hria a, social worker zirlai mek te pawh kan NGO ah practical te kan lo tihpui a, mi eng emaw zat hi kan lo zir chhuahpui ve tawh a ni. Awle, vawiinah hun rei tak thusawina hun a ni lo va, vawiinah inhma a hetia kan rawn inlan ringawt hi Mi tumruh tak pakhat chu in hmu ve hrim hrim a ni tih hi hria ang che u. Min hrechiangtu ten vawiina in hma a dinga minister ka ni ve hi mathematics calculation ang zawng chuan chhut chhuah ngaihna an hre lovang. Tlawm duh lohna tumruhna avang liau liau a ni. Eng ang mi pawh ni la, eng ang chhungkua atanga chawr chhuak pawh ni la, i chawr chhuahna chhungkua leh in rethei leh hausakin awmzia nei lo. I tlawm duh lohna, hrehawm i tawrh peihna, i tumruhna, i tih tlatna, i nun i uluk tlatna kha a pawimawh ber. Chu chu i dam khaw chhuahna tur a ni. Chu chuan i la rin phak ngai loh mihringah a chhuah dawn che. Pathianin i hmaah hian thil tha tak a dah, thil tha tak a dah ve lo ang tiin awm a nih chuan han ding chhuak teh u. Pathianin in hmaah hian thil tha tak a dah a ni tih hi ka hrilh thei cheu a ni. Pathian remtihna lo piang ve i ni a, i hmaah hian Lalpan thil tha tak a dah a ni. Chu thil tha tak a dah chu chang turin I kutah chu mawhphurhna chu dah a ni ta a ni. Vawiinah hian chawimawina i dawng a ni maithei, i dawng ve lo a ni maithei, awmzia vak a awm dawn lo. I next move kha pawimawh ber, i kal zel dan kha pawimawh ber, i tlawm duh lohna tur laia kha a pawimawh ber a ni. Awle, Aizawl lam atangin Mizo Official Channel Pu Mania leh team ten min rawn trawi awm a, hetia zirlaite hmaa kan inlan ve hi kan thusawi ngaithlatute chauh hian a hlawkna tel lovin YouTube lamah te ngaithlatu lo awm ve se kan duh thin a, anni chungah pawh hun hlu tak senga min rawn trawi awm avangin ka lawm tak zet a ni. Mizo Zirlai Pawl Headquarters Lunglei te Zirlaite hma khawngaia inhmalakna hi lawmthu ka sawi a, duhsakna sang ber ka hlan a che u, ka lawm e.